Bazar thlirtute chibai ule. December ni 15 kan thleng leh ta a. Qatar World Cup pawh final game chiah kan hmu bak ta a. Heti lai hian chanchin danglam deuh kan tarlang leh dawn a ni. Kan tarlan tawh thin angin mipui makta duai tel tak meuh kalkhawmna ram tam takin thlansa phul kaia an buaipui zadeng tlawm tur ang maia an committee tluk tluk phahna World Cup a ni miau a, chanchin danglam tak tak sawi tur a awm a. Kan channel ah pawh eng emaw zat kan tarlang tawh a, Mizo YouTuber dang pawhin ngaihnawm tak tak an tarlang ve bawk a. Vawiina kan sawi tur pawh hi a dangdai ngang mai a. England a sumdawng pakhatin England an champion ring lutuk a, England jersey a lo commission a, a chet fuh tak loh thu kan sawi dawn a ni. England chhimthlang lam Dorset biala pool khua English sumdawng pakhat Carl Baxter chuan kumin World Cup-ah England an champion a ring a, chu chu sum siamna atana hman tumin hma a la a, mahse a che fuh lo chiang hle. A chanchin hi mi tam takin an sawi a, mi tam takin an khawngaih a, thenkhat chuan an nuihzat hle bawk. England team te chuan an fan te tan beiseina sang tak pein group stage an chhuahsan a, England hi an champion ngei ringin England in World Cup an chawi hun a hralh turin England champion jersey chu singkhat sangriat zet a lo order a, tichuan online hmanga lei theih turin a zuar chhuak ta a, mahse pakhat pawh hralh hmain England chu France hneh lovin an tla leh ta si a, a ti fuh lo chiang hle a ni. Baxter hi Wholesale Clearance UK a managing director a ni a. England World Cup champion jersey hi a var niin a hnung lamah England tih a inziak a, a hnuaiah World Cup trophy lem a awm a, chumi hnuaiah chuan World Cup winners 2022 tih leh It's finally home tih a inziak a, England jersey angin a dar leh a nghawng vel chu a pawl bawk a ni. Baxter hian internet ah he kawr hi pakhat pound 29 point pakua pakua in a zuar a, mahse sawi tawh angin Pakhat pawh hralh hmain England chu an tla leh ta si a ni. Baxter chuan, England an han tla chiah kha chu ka chhe vek a ni mai. World Cup tir lama England khelh dan kha chuan champion zia a keng tel a. Chuvangin kumin World Cup ah hian kan champion ngei ka ring tlat a. Supplier pakhatin champion jersey hi zuar turin min rawn bia a. England an champion ka ring lutuk a, sumdawnna hlawk tak a ni dawn e tiin ka lo la teuh mai a ni. Mahse ka lak hnu lawkah England chu an tla leh ta si a, engtin nge ka tih chhunzawm dawn tih hi ka ngaihtuah nasa a, buaithlak tak a ni ringawt mai. He kawr hi pakhat tal min leisak a, World Cup 2022 ah kan khel a ni tih lantir nana hman atan pawh min leisak turin mi zawng zawng ka sawm a ni, a ti. Tunah hian Wholesale Clearance UK chuan an website ah jersey hi zuar zelin a tira jersey pakhat pound 29 point pakua pakua an zawrh kha pound kua point pakua pakua in an zuar tawh a, nizan thleng kha chuan pakhat man la hralh lo a ni. He jersey hi England in group stage an pal tlang hnu lawka an zawrh kha a ni a, an zawrhna ah chuan Inrinni ah France kan khel ang a, chumi hnuah chuan tuman min dang zo tawh lovang. Chutiang chu kan ngaihtuahna a ni a, in ngaihdan a nih ve ngei kan ring. Kuminah hian England hi an champion ngei kan ring nghet bur a, tichuan champion jersey kan tlang zarh ta a ni. World Cup no mawi chu England ah a rawn haw dawn a, chumi lo lawm tur chuan he jersey hi lo nei ve ngei rawh khai. Harry Kane an World Cup trophy hming thang taka chawi laia he jersey lo ha lo bik i nih kan duh lo ve. He jersey hi hak nuam lutuk a thui a ni a, kan ram tana kan tanrual zia lantirna a ni bawk nen. Futsal khelhna te leh kalkhawm nikhua hak tlak fahran a ni e, tiin thiam takin an advertise a. Mahse tunah chuan he an fakna hnuaiah hian thu dang an tar leh ta a. Chutah chuan kan beisei leh ruahman angin thil la kal ta lo va. Thutlukna siam fuh loh avangin England World Cup beiseina chu a tawp ta der mai. Chuvangin kan jersey danglam tak man pawh kan ti tlawm ta a. A nihna takah chuan he jersey vang hian chau rau ek kan thai a ni ta ringawt mai. Khawngaihin min lei sak ula, chhuang takin min hak sak ula, a nih loh pawhin dah that ve hrim hrim ah te min lei sak ula, a nih loh pawhin in tukverh darthlalang hru fai nan emaw, eng engah emaw min hman sak mai ang chu. Kan ngaihdanah chuan England hi champion reng mah se, tunge kan tana Christmas putar ni thei ang tih hi kan innghahna a ni ta chauh a ni, an ti. Wholesale Clearance UK hian hetianga World Cup champion jersey an zawrh fuh loh tak em avang hian pound nuaih thum leh singruk vel chu an hloh dawn niin an insawi a. Chu chu India pawisa in cheng maktaduai 36, nuaih riat leh singli chuang a ni. A tam a tam na nana chu khawi hmunah pawh hian India mi tu emaw ber hian chanchin a lo nei ve leh nge nge thin a. Doha khawpuia Century Restaurant a thawk. India mi pakhat chu football chungchang a hriat chung chuan em avangin a lar ve leh tlat. He waiter hi Abbas Kuri niin Kerala state mi niin Qatar-ah hian hnathawkin a awm mek a. Century Restaurant-ah hian kum 2017 atang khan thawkin football ngaina tak a ni a. Kumin World Cup-ah hian a football ngainatna leh a hriatna chu a larpui ta a ni. World Cup en tura kalkhawm football fan tam tak chu an restaurant-ah hian chawlin Kuri hian chung mite chu khawi ram atanga lo kal nge tih a han zawt a. Khawi ram atanga lo kal pawh ni se, an ram football chanchin te, an football player langsar te chanchin te chu a lo sawipui thei vek mai a. Chu chuan football fan te chu an restaurant ah a hruai khawm nasa hle a ni an ti a. Quarter final khelh zawh hnu pawh khan Morocco fan te chu an restaurant ah hian tuna an player tha ni mek Hakim Ziyech te, Achraf Hakimi te bakah Tun hmaa an player tha thin Marouane Chamakh te, Noussair Mazraoui leh Mustapha Hadji te chanchin a lo sawipui a. Morocco fan te chuan an restaurant chu an chhuahsan hlei thei lo, an ti. India sports writer pakhat Qatar World Cup cover a kal NS Nisar chuan Kuri football hriat zia hi sawiin a hriatna a tha hle a. Sangha zakua 90 chhova Argentina ram tana khel player langsar te hming pawh a la sawi thei vek a. Khawi rama khel thin nge? Eng club a khel thin nge tih te a sawi thei vek a ni, a ti a. Football fan tam tak Brazil, Argentina leh Italy te ang ram langsar player chanchin hre tak ka hre teuh a. Mahse Kuri hi chuan chutiang chu a hre vek tho a. Chu bakah chuan Morocco, Cameroon leh Senegal player thlengin a hre vek a ni, a ti a. Chu mai chu ni lova, club chanchin te a hre em em a. AC Milan in Italy football an awp dan te, An kalphung dik loh avanga an tlak chhiat dan te pawh a sawi thei vek a ni tiin Kuri football hriat dan em em chu mak a tih thu a sawi. Kuri hi Sangha zakua 76 apiang niin Kerala state-a Malappuram apiang a ni a. Sangha zakua 90 World Cup khan kum 14 mi niin a thiante inah mi 30 rual velin an en thin a. Chu chu football-a tui tanna a ni a, Argentina superstar Maradona chu football at chilh tirtu a nih thu a sawi. Kuri hian high school thleng chauh school a kal a, mahse khatih laia India rama infiamna chanchin ziahna chanchinbu lar Sports Star leh English-a sports ziahna chanchinbu te chu chhiarin English zir nan a hmang nghal zel a. Sports chanchin inziahna lo chu English a chhiar ngai lo thung a ni. Nupui a neih hnuah Saudi Arabia ah hna thawkin kum thum chhung a awm a. India ramah haw lehin 2017 atang khan Qatar ah hna thawkin a awm leh ta a ni. Restaurant ah hian chhun atanga zan lai thleng nitin darkar 12 a thawk a. A hnathawh banah TV ah football a en a, live a en hman loh pawhin highlight a en a, chu pawh a en hman loh chuan YouTube atangin a en mai zel a ni. Qatar ah awmna ah Stadium-a World Cup en chu a tan tum phak rual a ni lo va, inkhel enna ticket man pawh a thla khat hlawh hmun nga thena hmun khat lai a nih avangin a hmunah inkhel en ve pawh a inring lo va. Mahse Century Restaurant-a kal thin pakhat chuan Argentina leh Poland inkhel enna tur ticket kha pe hlauh mai a, intithei takin stadium chhungah ngei inkhel a va en ve ta a ni. Kuri hian football nena inzawmna nei hna thawh a chak hle tih a sawi a. Tuna hnathawhnaah hian football chanchin a sawi thei avang leh World Cup laia fan tam tak football chungchanga a lo titipui thei avangin a hna chu nuam a ti viau tho niin a sawi a ni. Bazar min lo thlir sak thin avangin kan lawm a. Like leh comment lamah pawh tlawmngaih chhuah min lo tanpui zel turin kan ngenin kan sawm a che u.